Awle hello group chhungkua te chibai vek ule whatsapp hi kan uar em em mai mizo te hian a kalphung ah news te leh ah whatsapp chi hrang hrang a kalphung hi tin kan hmet anga kan seng a a tul ka tih ang ang hi ka rawn sawi dawn a ni aw a bik takin hei news hi one na world's news and sport hi one na leh two na leh three na hi ka nei a ni chuan hei link post na hmunpui hi Group link ringawt post na a ni, youtube link te, facebook link te khatiang link post na link post na hmunpui hi pakhat leh pahnih ka nei a ni, pakhat na a nia hei hi hetei pahnih na hei hi true link post na true link post na hmunpui a group hnih na a nih chu chuan hetah hian kan en zel ang. Le hei tam mai a, ih a vai khanin ih sawisên a ni dawn chuang lo a, englo ah news bik hi lun em em mai a ni, hei news world news and sport hi hemi pathum hi lun em em mai a ni, kan ka admin te hian tha the thaw bawk a min awl thei a ni, tikhan creator nih khan a tawk mai a ni chuan kan lut ang, hei tah hian uan ah hian kan lut phawt ang a unread e khaih ah hei tah hian eng nge ni a. Hei hi kan admin sir leh sir te leh miss te recipain member zawm member zawng zawng te zan lam chibai vek ul e. Nimin a ka ziah kha a ni hei hi hei ti hian kan en a hei he 27 July tih hi sanghnih 21 a mi ni hei yesterday tih hi maw tikhan kan admin eh Kan sar te hi an tha the thaw a ni, kan admin, kan miss te hi hmel pawh tha a ni aw. Heng recipient member zawng zawng te an vai khan zan lam chibai ka buk a ni, ni zan khan. Dar engzah nge ka chibai buk kha? Aw, ni zan dar 11 hnih hnih khan zan lam chibai ka buk a ni. Chuan hmanhmawh deuhin kan chhiar ang a, a hun a rei duh a. Group thar ka siam belh chho zel avangin group ah ka rawn lang tha thei tawh dawn lova, kan admin zawhawm tak tak te World's News and Sport Group One, Two and Three te te kha in kutah ka dah a nia aw. Add ngai in lo add ngai an lo awm in in lo add thar zel anga remove ngai te no profile photo te in thlahrung miah lovin in lo remove zel thin dawn nia e hei a rawn thleng leh pup pup tawh mai ka lawm e hei news a rawn thleng mek a ni hei tunah hetei 13 hei today helai tang hian today ni ta a tuna heta hei ka a timing a ka kawh zel hi. 30 awm hi tuna tun lawka news a rawn up new up update lutuk a rawn thleng thar kha a ni a, kan en ang tunge tu admin in nge a rawn update tu hi tih kan en ang, kan miss nge nia kan sar kan en ang aw e khaih ah hei miss gosi nih hi miss gosi hi ahh news lamah taima em em mai active lutuk a ni hei ti hian. Lily chhak chhuakin like a rawn pe nghal ni ti hian nikhatah hian news ringawt hi a ngai repost awm miah lovin a ngai thuah awm miah lo hian nikhat thil thuah hian news hi admin zawng zawng ten an thawh khawm hi zali zanga tling thei a ni turu lutuk nikhata news a lut hi chuan miss ghost hi hei news a rawn up mek a umm ti hian a rawn in download nghal chur chur mai a ni ti hian ti hian. A ni leh Miss Goss hi chu kan en ang, kan en dan tur kan inzirna a ni zel ang. Hei ti hian Miss Goss hi tih lai takah hian ka zuk click dawn tin ka chhut a ni hei ti hian heta Miss Goss hi message ka va thawnna tur ka Miss Goss hi voice call in ka call duh chuan a pahnihna ah hian Miss kan Miss hi Goss hi video call in Ka va call duh chuan a pathumna tunah hian chuanin voice call emaw hei voice call ah hianin call pangngai kha a ni lo tih hriat tur a nia whatsapp voice call a ni aw hei pawh video video call hi whatsapp video call tiang khan application hran hran khan call an nei hrang vek a ni tih kan hriat a tha awm e tehkhin nan telegram ah te chuanin telegram voice call. Telegram video call teng khan hei tunlai application thar pakhat signal te pawh a awm leh tawh a, signal group ah chuan signal voice kha teng khan signal video call kha teng khan tuna mi chu whatsapp call a nih chu chuan miss kan miss hi kan en dawn a ni tunge eng ang hmel pu nge? Umm e khaih a hei heti Miss Goss hi last seen 4:51 pm vawiin tlai dar li leh nga khatah chuan a last seen a ni tunah hian dar li leh 52 a ni pm chuanin tihian amah Miss Goss hi ah hian kan zuk click leh ang a tikhan e hei senior deuh hin tha a nia chhan chu a hmel pawh that hi a Miss Goss hi a ni a a online mek a ni naupang deuh ah chuan admin atan khanin eh. Senior hi an tha em em zawk a ni. La naupang deuh chu duhthu an sam lo deuh thin a ni. Tiang chuan helaiah hian hei hi enge awmzia kan tih chuan hei a vai hian ih sawisên a ni lo, rei dawn lutuk avangin hun kha kan nei tlem a ni. Helaiah hian a pawimawh zual sawi la, group in common tih hi Miss Ghost i nei hian group in common kan awm dunna kha heng ho hi a ni. One one news ah te Thin a hei tuna one two three ah hian kan group in common a chuan link post na hmunpuiah khan tuna zawkah Miss Ghost hi awm ve a ni. Heng helai mi pali hi ka siam vek a ni keima creator rawn vek na a ni a amaherawh chu ka sawi ang khanin kei chu ka hman lo a ti hian admin te an tha em em a active lutuk admin admin rual hi an tam em em mai a ni nula tlangval te Pawmlai nei te pawh ni, pi leh pu te pawh ni tawh a ni. Khang ho khan ka group siam hi min vilpui a ni. Kei chu va luh zeuh zeuh a, va clear pawp te kha a ni mai a ni. Chutiangin new va up ve chiam chiam pawh kha tul lem lo a ni. Aw chuan hei minute ruk a ni leh der tawh mai, kan behbawm hi tam thin sia e kheih a, bung hnihna te pawh kan siam mai loh chuan rei lutuk khan nin awm ve duh a, chuan kan bag chhuak phawt ang aw. Umm bag chhuak leh ta Miss Ghost hi kan hmu ta a, chuan hetah hian kan bag leh ang, umm bag chhuak leh ta a ni hei tikhan, chuanin helaiah khan ih hei hi chu la sawi zo lo hle mai la, link kha pawimawh em mai link hi. Link hi one leh two na link post na hmunpui hi two na pawhin lut tawp ang aw. Umm hei two na hei thian link ringawt group link kha ah chi hrang hrang huap zo group tih te ti khanin ka ngai em che tih engkim mai ah a tenawm deuh hlek atanga thianghlim ber thlengin va join mai tur kha link post na hei tiang te ti khanin gospel khatiang ang chi hrang hrang kha group kha kan thawh khawm a ni admin te hianin Eh an rawn post bawk a tikhan nikhata group link lut ringawt phei a zatel tam tak hi lut a ni. Mizoram pumpuia WhatsApp group link kha ti hian awm pet put mai ni hi helai te pawh hi World's World's News and Sport kha keima siam te pawh rawn lang ve nawlh a ni hei Mathani hi kan admin hi link lamah hian tangkai lutuk a ni a ni hi senior tho hmel pawh a tha ve tak a ni kan en ang amah hmel kan en ang aw. Hmel tha em em mai senior tawh ania tangkai a ni naupang chhia tawh lo a ni hei hei hi Mathani a ni a tangkai lutuk telegram ah te pawh member thar te rawn add fo thin tu Mizo telegram tih kha News kha Mizo Telegram World News tih ah khan hei Mathani nen hian group common hi kan nei tlem deuh a one one na leh hei one two link post na ah hian hetah hian kan awm dun ni ti hian en zel tur midang i tu pawh ih nangmah a list i neih kha han en la ti khan common hi kan awm dun na ni tih kha a hre tan chuan ho te mah ni se hrelo te kan awm ve thin bawk a engpawh ni se tikhan hei hi group link reng reng a hre tan chuan ho te ni kan ti a amaherawh chu a la hrelo tan khanin thil hei chu kan in e hei chu kan englo na kha a ni hei chu a chhiar vek a van chak awm ngaihthlak nuam lutuk a ni aw hei eh heng ho hi mahse hun hun kan nei tlem kan tih kha muang changa han chhiar ngaihthlak nuam lutuk tham a ni. Heng ho hi amaherawh chu ih hun kan nei tlem kha hmanhmawh lutuk a ni tih kha kan hriat a tha a, rang lutuk atawng pawh hian minute sawm hi lo ni dawn hman zel mai a ni. Chuan link post na hi hei 50 pariat lai awm a ni ti hian ti zawk zawk ang aw teh khin nan hetah hian ih a khawi berah hian nge ning aw kan han join vel chin anga kan left leh daih dawn a ni kan chhuahsan leh daih ang inzirna a nia ka ngai em che tih hi hei helai mi hi. Kan en chhin nan inzir nan ka ngai em che tih kha Miss Mathani admin in a rawn post hi kan join dawn ni engtin nge kan join ang e join group ah hian kan hmet ang click kan zuk hmet anga tikhan check aw kan check ta tikhan hei member hi an va la tlem ve 56 participant a ni hei join group tih ah hian hmel leh chuan kan join nghal tawh a ni mahse kha kha kan join tak tak hmain hei description hi created group created by. Elsa tih a ni a, a he group siamtu tihna a ni. Chuan hetah hian eh hemi description hi read read more ah hian kan zuk click leh dawn a ni kan chhiar phawt ang. Umm chuan hei eh kan chhiar pawp pawp ang. Sec picture leh a a kaihhnawih lam sticker voice link post link hi mamawh leh tul bik chauh post phal a ni. Phal a ni lo, phal a ni, phal a ni lo maw? Bracket a dah phal a ni lo. Status tur post zeuh zeuh a ni ang. Dan kan siam te khi a kim lo a awm a nih chuan a mawi leh tha tur chu kan hriat vek ka ring. Tawngkam mawi lovin midang tan hnawksakin awm loh hram kan tum dawn nia. Mahni DP dik tak hman theuh tur hlim deuhin Hun kan hmang tlang dawn nia, hei creator ina hei description hi zia nia ka ngai em se tih hian hei mahse member hi participant hi sawmnga paruk chu an awm a ni. Chuan hemi hi kan han chhiar ta a, aah hemi an description ziah dan a zir khan a kei chu ka join peih lo hetiang ang an dan hi khirh em i an thil ziah hi ka zawm thei lo ang tih chuan cancel ah hian chhuah daih tur. Hetia kan zuk join tawh hnuah an dan ziah hi kan zawm leh peih si lo a, min remove khan private ah te vat va an khum deuh chiam ang chi khan tam em em a ni kha tih miah loh tur hetah hei kan join tawh chuan kan awm tha peih lo nih chuan ngawi reng a chhuah mai tur a min remove hun kha nghah kher lo tur a nih chu ti hian join tikhan joining group tikhan hei ka va lut ta a ni ti hian hei ka join a u You join using this group invite link link atangin tikhan hei description pawh tikhan china kan chhiar tawh hnu kha tikhan a chhiar theih ta a tikhan member kha nga sarih an ni a tikhan hei admin ah pawh hei an awm ve diai a ni tikhan hetah hei helai hi hlauhawm exit group chhuah vang vang na left na ni report group Hemi lai sawi fiah tur hian tlemin a hran deuh a, hun kan nei tawh lo ni dangah a tul in tih leh kan la sawi ang. Hei chhuahna ve ve a ni, helai a lo pawn hmun hniah chhuahna dang a awm, mahse left na hmun li a awm a, tunah chuan kan sawi hman tawh lo a ni, minute 12 a nih tawh avangin chuan hei read more kan belh hram, 47 tikhan read more ah tikhan member zawng zawng a en thei a ni. Awle kan hmanhmawh hle mai a, duh tawk ang aw, ka lawm e.